ring le sai rama then som paruk na chun zom na voi thum na kumasa kan ram chhuat rumpo in kan chungmual ma huna chuan sai rual an lo tla a an mani kan hmu theilo wangin thing khoilo kung lian te wa hian kan lona chuti lai chuan kan thing lona thlang lam nau rol thloma tiala ya fai vul maya chuan ram sial rual hi an lo chodum dum maya an vai chuan an lang thei veka som chung lai tur hi an ni kan thing lona kung chu lon nuam takani a rifle pakhat kan lon puya kan thian then kat chuan sailam chungai tu changlovin ramsial chu ka an rot pekalom ama salama tanga chiara pangana chuan apachal lian ber chu ni chhun zonga kitlezo uzo khopa ki thani ma sela alen ema wangin aki chu ara tanga en chuan alang sar thamlo akap tur chu kanin hnon kuala kan zinga ramsa lakap ngai vak lo ten kap seti ka du lain ka chunga atlat atlat si a kan thing lona tang chuan ramsia lo hnai ber chu ian chani vel chu ani nge yang chuk zong chi ani lo phei chuk dewa om an ni a ka thel lau takin kabula thing chu rem taka be chanin rifle kausa me perna kurkum chunga chuan zungchal ding lam chu ka zen lut ve ta a film kurngai tak pakhat chu thing lera kan ditlata akap tu tlubok aka tlubok tiang chu thilom thei ani si a rifle hi ahong anave fu maya achin chang la hrelo tan chuan ka zonga thau palemo akap tu le a rifle arol tlak lo po thilom thei tho ani rifle rig rol deuh tho chuan ramsial chu achiloya sir zongin alet ngal topa second liemo chilowa om chung chuan a thian te chuan an en hu maya a ke hnung lamin lei chu aleng khutarum rum mai chu vele a thian te ho chu mai ko te mewin thanglama an liam dar thlata sung maya mun fai vekani a thil ton ri tur om lo ma se ramsial chu ti zat han tlan chhe chuan le an tum thum na sa chur chur kher mai muang changin kan thinglona tang chuan kan chuka kan thuam fam kim roksai nen kan in akal er ora ramsil tluna lam chu kan pan thata ani kan thlen thlak nu chuan chal chang po om lovin alo thi fel der to a atira chuan lian vak point kan hmulawa ma se kan bel chiang tel tela kan hmulian ta hle mai asa chu chomhe tan kan du lai lai kan la a ngonga kan tana chu po chu alu kan han nu rana tang che in alu len zia chu ka hrathiam chawa aki chu alu phu lovin ate in ka hmule peka kol ven von moi fa hran mai hi ani a aki mor le lam chu patling tong chen vel chawa in hlat ani a akol zaw lai ro chu in hlat tak ani thunga mitar tumpang lu hi tlem chu kalo hmu ve to a tu te lom lo zong emo soina ni lo se a ya tumpang ki tha le nal chu kei chuan kala hmu ve lo tin he ka salong forest sa hian ramsa chi hrang tam tak an oma nung chang le che zin ang lo tak tak an ni hloma pian phung le che zia anin an lo ang bokin an nun na chaw tura khuanu na lo ruat po ain ang vek bok na hek lo a thenin midang te de boi lova nim hna le kamra te chawaringa an ko sak thei lain a then chuan khuanu rel sak dan ne na in kalawangin an ti ve thei thak thung lo mani nung chapui te ti buai le ei tum ta reng renga midang te tiral muang lo zong hli ra man del ho anom boka sakhi le sajuk ten an fa sen te nim kar bi rulaya an thuk ruwa film khur le rati reng renga an wa chhuwa velain sing hnia le sakei ten eng kholoi lovin an lo umin an lo se mi zel maya an no te ril trama thi mai tur an ni te la an ngai to pui der lova thil sual tia anin ngai lova an tan thil sual po ani bok hekalo chu tiang chu ani wangin
Kasalong Forest ramgodai nuam le ram satana paradise ni mai omalang chu lungrol taka chen ho dil na ni lovin in hlau le ralti reng reng chunga lo thei lo na wanga chen ho na forest ani zoka zan rea mut muna tangte hian ngai thla nuam lem lo taka a chan che jok thi tur rol chuai roi te hi hriat tur awm fo thinani ramngo pui dai rui mai te le hun theng tha nuam tak tak te chu tamin a chung ril lam la lu chil ve lo te tan chuan mun nuam tak angin angai theya ma se a huna chuan a huai zokin an ai chak lo zok te an ti hlum na mun ani zoka an lu ro te chuan ramsa te tan ral mon nango pui ani lo zia atilanga a huai la ram ani zoka chu wang chuan mi hring ten engemut changa an ti hlum ve te chu a velek ani zokani chundar som pakhat vel ani a kan hmalama maupuak ri thak thak chu hladewa tang chuan a hriat theya chumi lampan chuan film khur takin kan kala kan hnai zela sai thom ngei ani ti a hriat theya an thom kan ngai thla a sai rol tam vak lo a tam bera pali emo panga emo an niang ti rin thei turin an tadar zau lovin an thom po an asalwa chulai mun chu maule thing sang vak lo in chopol tlang dung zol deu tlak lama luite luang nar in tran chung ani a kan thom no te kan da that felte te hnu chuan apa ngo nei a om le om lo fia turin kan hnai pheya ka thian te pani chuan a ton ti lama tang chuan thinga lonin an lo thira kei chu sai omna hnuai korte ka phak lek sai tlong te takte in atan tlang na pia lama chuan film khur takin ka tlan phei thuaya kan rim hria in sai rol ho chu an phili dar tran tamaya an zinga pakhat chu a thian te kalna lama kal ve ta lo chuan a hniam lama chuk thla in relbo atuma chu chuan ngai dan min siam terin ka enjoy bik ta a ka kalna khan ale zongin koruam kha akai pheya korakan che chuan a pangding lam le a ngo mor ka va mu theya ka theianga chakin ka wa zui pheya kan in kar metar som ngai mo chau ni ma se a bek lo lang chu voi khat ka va ka man rama mol dunga chuan chak takin atlan thla a athang korte chu azuk po a chu korte chu akam tuakin mi hring tan tlan lon ngai na om ya lo kor khwar thuk tak le chep takani a chuta chuan ka thata chara korte dam deuh diai sai kalna bel hun mai hi ani a mel khat vel tur ka thlak hnu po in among phe po kala mu phak lova ka halu tuk chu ka oma tho leng lo ani ber to mai beidong mai lovin ka thei anga chakin ka zui zela nakina chuan korkam tuak bang ang maya oi rul tu ha chai kol ngong ang maya oi po chu azia omin azau thatil tela atopa chuan korte chu sirbang po chuang lovin alo var zau ta huawa chumi thlang lam chu alo cheng chia deuh to wangin cycle na to lo korte dunga man mo taka ka tlan thla na chan chu rirulama keima le keima ka indi thaiwang ani pa a chak tlanga kan sai ton dar te zinga mi pahni khat lek po chulai korte dunga chuan anlo tlan chithlave anga nunglama tangin minron nang ching thla angti ka hlo wang ani pakhatani chu mun zau de huai bik laia chuan ka tlan thlana kor ding lam mual atang chuan sai tluangin aron po thla a chulai chu mual rek bik sakor zinang dewa tlema er deu a pe lam chu khamlung kel ha sang le bung vut mai hi ani a hnuailama tang chuan vaisa kong le thingdang khan chuk tiat hi ading hloma chulai sai tluanga chuan ka sai lai chu a chho ngei ani ringin ka va ena mual dung chho hla fe a chuan tlang sam le japan hloin pol rovar vuk chunga sai pachal kal liam chho tur mong tam chu ka han hu a hanum chho zui le tur chuan ka le hnara tho leng to lo chol hadam le phot donila kanin hlatel tel don boxi ka ti ngai na khelo chuan ka rifle chu ka kawa ka han kap zui chho ringota chu vele a omna hmuna chuan a vir kwal ta moi moya a chak theiang berin aron tlan le thla tamai
a ngau le non vela chuan tlang sam le japan hlobon puluk chungin thinrim rol nen minron phin thlamai chu turu takani aron khutharum maya lungpui lian tak mai mindel nge tura lo lum thla hi a angber omin ka hria katan tan chiatin omzia anei to lova tlan china tura om to bok heklo lo se pui ruat tor ngot chila ani bok si lova katana rem hreda thaber om chhun chu nai dewa anim ron put thlak lu kara a chaldar thel hau lo tura lo ka chu ani top mai ani chutaka chan a that lo zui tak le in chil som tir vek ai chuan aliam ko sanga chuan ka thilo hlo ma na tia zuan li ani rengot to maya alde pupin ka in hria hlawna ka nei vak hran to lo letlinga mitsia po ngai to lo khoba hnaya hian ka lo kap ta a ka rifle pu arwal chet chuan chu sai charun tlan chak lai chu ading loi maya ram rem lama chuan alir hlol mai chele to chuang lovin atul hen ta a nai vaya chuan rifle 303 modern alona zia chu karin phak bak aloni ti ka mu chiang kher mai tin sai hi ram sa zinga chuan satuar chel le thi har ber pol ani ka ring atak salian laya rifle in voice of ni po kap ma la chop chil chuan athilo reng rengang a thuak po in nemo alunga emo silai muin a fulo chuan athi mai zen zen lawani tin athi tur chuan sadang angin chalchang anei ve ngai lova a thuak po aka chu adin lain athi fel man le to thin adang lam le na pakhat chu a sakhoi laya ma adwar tel lo kutum pani tia mu tur aum lova sajuk ramsia le sakhichal sa te chuan adwar tel lova ati hlang lian tak tak aum thina saya chuan chutiang chu mu tur aum ve mi alawani tin an rit ema tlan chak hle ma se voile kata thato ba chakin an tlan ngal thut theilova an tlan chaklai an ding thut theilova an tlan koi thut theilo bok ti chuan kan thian za ho saka ve chuan chome atan asa kan du lai lai kan la a ngau kan lak chu kan thel faya put mai thaya kan in pe fel nu chuan lui lam kan panta a lui piata jok marandi luya chuan paper milami tur mausat sakma ho thalain anom thina cycle khan rem lo lai mun nuam tak kumtina buk pali panga an sak zena mun hi aoma chulai mun chu keini tan po kan kal to chuan projia lo thei ani lo ram chuak tura kan kal donin zanriak bu fai tamlu tuka a theilawa thakhat vel kan thang tlang pui thin sia luimong lama bazara mi emo khwa mi emo bu fai lei turin chakma mau sat ziang mi pakhat hlofa kan la thinani kan mel hriat le kan tir than ber chakma pakhat lukola kan ti mai thin chu kan tir je thina a hming tak chu fonzomo han ani a kan kalma sak ber tumin alu alo zia kol tir veka apa thia sunna wang ani ome chuta tang chuan lukola ti hlirin kan kowa kanom chung chuan a thiante ho point kan ko danin lukola anti ve tho mi tho thang tha le har takani a chunglai vel ram chin chu a hriat em wangin ramwa na te kan hruai ve thina kan hlotin chang po in chan khat kan sem ve zia ani po in kan zinga om chu nuam ati ve hle ni in alang tin ka thiante pani chu ralkara po kumeng mozat lo chata to thin an ni a an felin ram hnoi cheta na chuan an duai lo kher mai ria buk swal eirong bol ria buk mai pui thing fom le thil dang chet ngai reng renga chuan a che tu ni an chu thlat zela an bula kho saka nuamin a hadam thlak emani an ma ni chu mizo re lo dik tak pu mizoram pianga seilian mizo tlangwal an ni fiam thuan du in an bula omin ril ru le nun azang khaya anom chang om thin ma se a hrom chang om ve tho lo thei bik lova chung huna chuan ani mizo tlangwal an ni alan thin ni ni khat chu marandi luikam chamamau sat bu ka tang chuan kan han ram wa kwala sai ro leng mo zat chu kan hmu a ma se ngau nei kan hmu lova a mania silai kan lo tirik to awang te po ani ang kan mi hruai lukola fonzomo hon chuan ramchin a hrekhop maya ma se kan hlo chama
tlang dung zo thalaya sai khoro te chu lal thana nen chuan an chui lenga a chang le anin chaya anin kwa thule ang nok nok thina an taksa le pumrua po a in anga an hardana po inang tok takan ni chonhulama buk pan pa kan kalai chuan telrang lian thadi mai hi lukola chuan a hmuwa katua ti pa in akor chunga chuan a zukpera satelwak tuat lai chuan akele honga ti tlum zuka chuti rual chuan akom kormong lama chuan akhai ngal nola lal thana pek chuan kan thian pa satel man dan chu changkang le style atil tuka anui vak nge a ke ni chuan man veila khatiang khan kan man ni lawang aman dan style kha a changkang lu tuk atia lukol engatan ngei ti buka sa kan nei kha katia kai du lu tuka lom ati maya kan kal zela mun zol de udup ta thial mun hi kan thlenga a kha tokin khar pakung hi awm bok chuta kan kallai chuan lukola chuan mana helai ka kallai hian rul puin min e tuma ka hnung chia hian thingmoi tludup ang hian min vo thel thuaka ka le hoya rul pui alo ni a ka thata min nei tum tu chu keiman ka eizo ka sin ati a an ni chuan saphai kan ti hi raja sap an ti a an sadu berte zinga mi ani a soizel dan chuan sanat angai lova alo chung zola hian a thi hmana la ya oma chulai tak chu chemlu in satila nawak lawa sale na taka sa po ain ang renga sa fu chuan an thi tho thawa chumi hnuwa chuan kalsan dai turani atia chuti anga ti lo chuan rulpui thi tur chuan a ko chunga borok chia ati chuak waka chu mihring tan na satakin a thalwani ati tin saphai hian ai kai anaya athil do tur de chuan tlan china chang an hrelowa adol mai thina ni ti thu hi kan mizo upa te soidan ani a chakma ho soidan chuan punrem chang lai satuma saphai chuan asadol tur chu alo changa alulam chuan alo vovaka chuti rual chuan arang thei ang berin azem ngalwata azem chau hnuwa adol thina ni anti a engzo ke mo chu nikang ni engpo ni sela saphai tuyum tia chin hi chuan sakhi chalte keite te sangal puitling te hi an dol fo thina sakei lam chi te chu an se na in an tuana rang em a sangal le sakhi te po an chakte lul nen saphai chuan adol thei tlat si a thil mak ang reng tak chuani saphai hian rul tur nei dang angin tura nei velova mo sei big la anei ve bok heklo an thin chu sei takani a an zang lama an tak sadung zui zong in a in khaya an mit po chuta om chu ani wangin atol son theya zinglama an mit an nulama a oma chhun laia alai vela tlailama chuan an mei lam taya atol le dai thinani lukolana soidan chuan september le october lai hi an pem son hun ani a anomna tangin hlataka an pem thinani ati tu khat chu chakma ho an mausa sathiar tur tho rualin kathawa rifle amekazina amukom chu du tok lovin musom vel ka ken bela ipte puile rifle amekazina mukwa om chu du tok lovin musom vel ka ken bela ipte puile chemnen ka thok chuaka rale lama lui puiron fin tu lui te takte lo chuak chu ka zo chhota a buk chop me tur ther hlo enge mo mai bei sayakal kani trawa ek char lai ani a ka lui te zo chhopo chu akang chat lo chau hi ani a fing hne mo chau ka zo chho man tia chuan kei pui hnu lian le thar de mai lui na lam zong kal chho chu ka putatlat maya mun then khat laia a chir dum dai khora chuan tuyala tling khat man lova ulong dum te takte te a dai perte po chu anna tal nak hlom film khur tak le in ring tak chungin ka hmalam le korte sir tua ko chungte chu ka en chhomun hle a hnia ka tang chuan sakei lian chi sairal ani ti a hriat thei hle a sakei pa ngai hnia ka chuan a ke zung tang hnu pali ani a sairala chuan panga ani
an ma ni hmu kher lo po in an hnek atang ringotin olsam takin a hriat hran thei mai a tin ka luite zo chho chu luipui kam ramrai ani wangin aluang koina sa a luite pakhat chakma ho mau pu turin an zo chho mek nen chuan a in hnaina laia chuan mau sei pol rampui mau chuan a hol pha kang ti tura in hnai lai te a oma a in hlatna laia chuan in hlat vele viau thung si ani chutia film khur taka ka kal chho zel lai chuan lelam korte a chuan chakma ho chu an beng cheng viawa a then kalpa in an zaya a then ring tak takin an tong bok chuti lai chuan ka chak deuh lang chiang vak lo lai chakma ho kal chhona le ka lui zo chho in kara chuan thil pawng deuh hi chiang lo takin ka han hmu a ngo hnuai pawh ni ma sela chhun en lai chu ni se chiang zokin ka hmu thei ngei tur hi ani a chu ka thil pawng hmu chu che deuh le hrut thin hian ka hria a korte bang phen pa chuan ngun takin ka en renga nakina chuan amai hmor chu ka han hmu thei ta ka hma a sakei hniak lian pui kal chho kha ama tak kha ka han hmu ta ani ti chu tu min hril ngai lovin ka hreta a aruang am le amai hmor chele zau thina tang chuan kalamaron hoi thalo ti a hriat theia a bona hnuaia chakma ho kal chho ama hmu ve si lo ho chu mu nom ti takin alo thlir ni berin ka hreta a anung berin ama zo na pel chhota ani yang ti om vela chuan a in beng kang chho tan ta a din pa nga in ading ta uai mai aliam chho don ta ani ang ti tur vela chuan adin dan pa ngai chu du tok lovin a ke hnung lam pani chau chuan ading talu maya chakma ho kaliam chhola lam chu a thlir chawa chu sakei thil ti dan pui chuan ka nuya ti zata thlat maya kanui ri chuak thel nge ani kanin hnai lu tuk lo boka ka ti phuna sal tuk lawang chu ti in arin lo lam panga tang chuan e khai ka han ti a pasal tha ti taka a phuzok i kholo mai din pa nga in a ke pali mangin ading le to a taksa kalam lo hoi thachuang lovin chiang de umai hian min ron mel thakko mai tlemin a in her hreta voi ni chia azuang chho zu zuka mau ar facebook phena chuan alut ta ani mun thel deuh ani a ka en chung chuan chu mau ar fe phena tang chuan khoidanga ma akal son let chuang lo ka kal son min nga ka ni ang ka tia wangin korte kam dinglama chuan ka kala a hmu lo tur lama ka kal ta daya ka kalpa chuan karil ru ka koma kha sakai lian pui mai sabeng tung tia la ya lang kha kei chuan ka voi khat hmu na ani a ani ero chuan ka hmu ve lovin min no pu ve fo to anga ka ming te po alo hrader to mai the sin ka ti a chumi tu ka intiko taka karam wak ve chu ka nui azari ru deuh tlat reng maya ka kal zela sai tluanga warhit pa keima ang maya zeilo dewa tlan tuang ti mai lo chu thil dang hmu nei lo le lo chamin kan ria na marandi lui lam chu ka pan le ta a sakai hi ramsa in thup thiam takan ni a an mita chak ema an beng ri hriana a tha em bok ngoi rengin thiante nen kal maila kan ke penin lei kan ra hmor thom chu ani chuan alo hredai to a thil paltliak ri emo na thel ro paltliak ri emo phei chu a hrisang ema thil paltliak ri emo na thel ro pal ri ke mo phei chu a hrisang ema ti pal thila laude uhleka kan hmu ani lo chuan ama tak chu mu har takani tin amita chakin thila hmurang ema ama in hmu tira du ani lo chuan hmu mai har takani bok ka salong forest a hian ramsa le sakei an tama ma se sakei kher hi chu hmu zen har takani ramsa mi hring laka zangai thei tak an ni a pian suala nei to emo atar mani cho tur du anga se thei to lo emo an ni ngot lo chuan mi hring tan an hla om ve lo an hurlai ro chuan an thom hriat ol sama an in chhai mai ba ka an in rumin rol chi hrang an chhuat thina heti hun lai hi chuan nei chi le nel mi alo tur ani ti pal thila hmu poin arem chang lo ang ani lo chuan hmu lo der a thaber an ma nin min hmureng ma se
kan hmu ve lo nia an hriat chuan ngawi rengin an bir mai a kan hmu ani ti an hriat chuan min rawn pan mai an ching khawp mai chutiang chu voi hnih khat ka tawng tawh a nupa an in cheih lai kan in thla a min rawn hmu mai chu an thin a rima min rawn pan ngal mai arangin kan in sa senga vanei thlak takin min rawn zawng zui ta lo mai zawk pawh a